ZT official channel thlir tu le ngai thatu zong zong te in vai in chi bai kan buk le vek a chu Burma sipai tangkhang phur tu thlawna chu voin ni somni pathum January sang ni somni pali hiam lengpui airport a ache suala he thlawna hiam mi som pali chuangin mi pariatin hliam an tuara mi paruk chu himdam taka lak chhuah ni a thudon ani tununa hian a video toy ilo thlir howang u Hala hena thlok pe solai pi lok soran wei lang thia mi water soran wei ani ta tang han tlan tlang phe ni ta han mi som pali vel chuang in an sia mi pali in hliam na de wan oma adang chu in hliam lem lovin na chuak to in hliam to padam den pan pui to ni